Kan channel hi min lo subscribe pa, like, share, comment na matikhan chan min nak pui de sham turin kan som cheu ni. Mysterious Chapter 5 Ziak tu piani thau thang. I huang jin she turin ni. Eng tin nge kan pui ko om ve reng lai. Ni lo eng tin nge ku ti thak ngam zo ka. Ship che hian ti in chen pui nu pui chu abeng ve po. Chu mi ral chuan chen pui orol vin zet kan shingal. Mi chu kut thak po she lo mi pa moi ni a. Ti in a u kor o ma chuan a cham saka. Ki iro ka chal domin ke en reng rengot. Lucas chu thosho in min tharo ti vin twarin chen pui chu a hnek deuh pop. Abula mei cha chu a che chat. He in chunga hian kut twar turin emo. Musit turin kan pui hi ka shwai lu reng reng lo. Abik takin nang nu kut twar tur ngat thei chuan. Shiro voi khat po ikut khan kan pui lam hui le ro se. Katan khopang ti in a room chuak ho. Enge thil om dan hi ti in chen pui po chuan ka miel mo chuan an pui bi chuk ol hian ti hu. An pui chu meng zak zak hian ama thiam lo so lom nau pai kan nia in viennan tyang son ka cheme ani ati men pura ke ei lo lu tuk chu ka luak te lam lam a chuak zo hian rum mut hian chu a thiam lo po ni lawa ka fa pai mek tu kut I thak ti sha em ti in a u ding run chu en be ru na Lucas chu anui chuak ho ka alu chu thing de nok hian o chuan in china chate ma ka nei hek lo me cha te po hian mi pa ti thei ang ayan na sa hi an ti ve vek thei tho chu wang chuan ka dim bak don lo in pui hi veng cha ang che ka ku ta twar le ngat ani chuan a dol zo to hau lawang ati chang deuh faka ke chu min lo panin mit meng seng vek hian min ena alulung oi lo ti chu a mit menga chuan ka shi thei I cha em ti sup hian ka chal chu en mura ani chuan heta om lo hian ti nge in lama in om mai lo ti in chen pui chu avin ve hlu nui ki sup hian a ron ding chwaka chen pui tu nu pa ding chu en run chung hian nuamin ti don lu tu ka sin chuak turan omani chuan nang ni pahnih kha in ni ang chuan ka thu soi kha shireng ro u kanu pui ani to a du le a man kut thak tu le mo si tur ani lo ka veng him don chu in nu pa khan sia ang che u chuan chen pui I bial nu emo I ta ni lovin Lucas lan manga izwala ta ani to ti kha I thwa ka khan bung rengang che ati thum chaka kalau ip choi chen pui chu zalo zeta chen sak hian aning maya inu pui ani kha engwak ti thei I nei lo a thin lunga khan ke chau hi ka om a taksa nei mala a thin lung ero I nei thei ngai lawang tia el sen zeta ati chuan ka ter ve ta at ding chuak vut pa hian ti dik lo to pani chu nang ang ni pa lak na nei lo hi engwang mo bin nge ka ngai to na lai ril ber chu ka lwa tir le mang che ni tia en ve kalin hei hi shiro min phat son ni atang khan I thi dei to katan chuan mo nok sak le bul hlo mai ni to pathian po hian kalama chang ani ma na nang ang mi palak tlak lo zet nei lo tura a hun taka thudik min shat tir dana hian ka ti ve sak saka chen pui mel chu pok ke mai tur hi ang a sen leka arap lek zo engma soi lova adin reng ta ka chuan Lucas chuan chuak tor u ati muka an nu pa an chuak chu ke en renga an chuak pel ta mo ti a chuan karin lo deuh hian Lucas chuan alama min pot ngai do hian a o ma chuan ka be thuk
a thin phuri dat chu ka sha chang kher mai chuan he pa hi ka ho to lo ka thlawang ho na le min choi moi na te khan min hne lu tuk ma ma ka lo me ani kha I thin lunga changa I pai chu awangin ti sup hian ka biang ton ton na domin min kwai da ka zalo deuh hian ka chin sa heta lo chute ti in khumung lama chuan min thutira reilawa damdoi hi lo lek chuakin ka hliam lai ate chuan a hnoya ama chu ke en wang ka pasala ni tu a thu oi chu ka ti tur ani engei ngei to vung ka thu soi sheme alo ti hluk hian min en runa ka nui hak engma muli chuan ina kalpa in damdoi in lama min thla ve ngala ka ti zang khai wa amit ti zim suna min en hian na ai kal don mo ati ro ho ina omreng zong ka tan chuan ha thlak don lutuk ka ti ta ka chuan a she thiang ve ni hiang ka min zui chhuaka damdoi in ko ta chuan a motor chu ti dingin alam hoi chuan bana chuan keima in ka ho to me ang o ti in ka chhuaka ma se alo chwa ve chuan mak ti zet hian ke en engei lo ti don ka ti ha a motor kang khar chu khar pui dot pa hian kan pui hi mi ten nula emu an ti lo nan che a chung thleng ka thla don che a ti chu oi lo zet hian ke en I ti tak lo tu ro ka ti sap rum mu hian ti te boi phian tu tho rual po ka ni to lo hi chuan lo ti la ti in kalam pan hian lo kala ka du reng lo I ti tak lo ka ti hak min ti sha chita asana bun bi zeu pa hian boi ka fiam tu ho lo chuan hun ka nei viang lo bok ka lang ti le ka in rin man ma hian ka taya wanin damdoi in lam chu min pan puya mi mit chu kan na ngang mai he pa leo lo wang vek pakhat hi ani a chung kan lo chuan ding ta thian min en vut helai thleng min ro sil photo mai ro ti sok hian maktia min en tu te chu en chewin min chel man ma chuan ka duty ni tur lam pan chuan ka kal ngal min le en zui ring ti shat lu tuk hian ka hnung lam chu aza mer rap thak hian ka ning te vaziakin ka in thaka ka zo ra chuan zo na nga ti shat zeta min lo hak tu te lam pan chuan ka kala ka thlen ra chuan pasali nei ti po min shil ve lawa vo in lama YouTube lama nang ma ang deuh kha ka hmuwa ka zoom china ma se a blur vek nen ami pala kha Lucas ani bok nen ka ring le lawa ma se vo ina inno in phur ka hmu khan tu kina ka hmu kha nang ma ini ti ka she ve che ti in ka dara beki chuan a beng papa ka che chat chu YouTube pa kan no lar viau lo ti in zalo deuh hian ka nuya check hluk pa hian nang chu ilar phalo ma se I pasale ro zoram deng chuak khopa mi palara ni sia azar zawin tukin jing khan ilolar ve ta cha ti in sian mi zok chuan nui chu chu hian alo ti a rum deuh hian ka mel oi mak ka ti dan kho anaw zok nen khan in ngai zonga in hwal to thu te kha an soi sia a u zok nen in nei le dei sia amak nang chu biakin hong ngein ka nei don ti ve si korta ro pui lo thei ang berin in neya ti in a hui nya ne sian mi chuan beki thu soi wanga ka nuam lo ti hmel a hmu nge min ne zeu pa hian moina iwan nei tak zet adwat mel che si amala a senior to a mi a kher don ti la a shiat a hmel chu da chata ila asum hai lo za drungot po hi rat thak takani idam chuangin poisa chiar bak nang chu hna I nei to lo nurse na te hi thok du to su I thakhat lo hi in pa kar khat lak lu za che ani hi
in an nui war wara ke po ka nui ve ta tok soi tur ka sha hol lo zan lama ka nai don lo wangin zan da ruk vel chuan ho turin pon lama chuan tha tho lo le chau zet thian ka kala ma se a motor ngeng chunga koi soi zeta alo ding run ka hmu wang chuan ka ding da asana bun chu mel zewin ka lampan hian alo kal phia ke en mol tu ka bul alo thlen chuan ka bek ken te chu rit ber om zia zanga min lak sak pa hian I chawin ti sopin a kor chung chu phelin min hak tir ngal zo a ko thak laia a perfume rim tui zet chuan ka hnara ber zer mai ai chaw lo ve tia lai de wa ke en chho lai chuan min no en bul ve box si nen ka sa ap mai khisuk kyan ho ong le ti dam da pin a motor da na lam pan chuan kan kala motora min chut lu tir nu chuan driver seat a lo thu ve in ke en le zeu a fel te lu tuk le min duat thar te lu tuk chuan dan mai tur min ti she lo zo ve ngoi ringa kan tan lai chuan ama chu en le zewin min lo ngak re yem ka ti sek ani reng la taka eng chen nge min lo nga ka shet lat lo min lo ena khisuk yan iringem ati tadaya ka shil hai angreng ka shil hai mel chu mu in anui khop khoka rei la ve irutin da kha ke enalom ati tadaya kan nu paruma ka duty ni le hun tur vel ka tar kha alo en na ni yang chutia aruk taka min ngai sak na le a en po karin lo alo en te chuan min ngai zwal tir so mai ka hlim ru et ni mai hian ka sia in kan thenga in chung lu chu ka hu phur kher mai ka din ren wang nge ka kuta lo wan hian lau su ima a ka ding zelang adik lo le thil ti swal tu zok te po an za lo chuan nang engma ti swal nei ve lo hian lawa zam chan turi nei lo ti dap hian in lampan chuan min kai phea in chung kan lu rwalin kan nu in min lo chiao awat cho an ei thu le kan man huna e ve me tura min ti chuan bungatin chen pui nu pui lo ding moi reng chu mel pa in kan in zui chawa ka chaw lu tuk chu khuma chuan ka thu thana ruma lo lut ve che in ka chaw mel chu a she thiang nge I na hi I to khira ngai lo nia ka nu pui chom zo tur khop chuan ka nei ve tok chuan ka sia ati thum su chuan en chho ha hian ka nui ha ka sia lom ma se tho shim hi ka duwa ina ni lenga oma tia ama chu en le sewin a ho lu tuk ka ti ta dai ngoi vung hian ma se I ha em hi ati le ta ka chuan din chwa pa hian ka towel da na lam panin chu min ngei twa viau ti na em ni ti in ka soi tum em po ni lavin ka sui phong rum mut hian ka mo phu na ini to a ka ngai twa lo chin tu in nge ngai to ang che ati chuak luk in hera ama chu enin ka nu le pa ten ti in bathroom lam ka pan ngan ka thu soi no pang chia zet chu ngai twa chuak le nu in ka nui a za angreng ke in bal zawa ka chuak ngal a in bal ve lok tur thu soin aluta khuma kasam hair dryer ka ti ro lai chuan a phone khuma ada hi alo eng papa caller ID chu tum lo deuh hian ke ena zo sang pui ti hi ani ka la bik lem lo ka mut chuak lu tuk chuan min men kir thei lo a man ma ti in chin sek tumin kamai mi chinga Lucas POV ka chwa le no chuan hlim pui hi khuma hian alo mu ba ma kasam shuro mol pa chuan kapana ke en wang no te ang mein a tep chep china a tho seka a du om dan chu pui takani ka thil ngai to na chu a kholo zo don khisuk pa hian khuma boi mu chu ke en le a
ka mangaya adu than na ngeya no panun man pui he kadu du mat ila ka zeina mangyan ka ve thlem thei nge yang ma se chu chu ka du lo abula chuan thu tha in a sam chu ka hui saka tal deuh fai hian a har don mo ka ti lain azang thal zong mu hian ha dam hmel deuh hian a thu swai swaya a sam chu alat nong deuh ti ka she thei ama chu soi dat tatin pe lo mel zet hian a ron meng siar siara amit chu ngai chat chat pa hian e nangelo at ti hlula thu soi chuan zia nei lo ti sha zet hian a i kalo mu de ya ti in yang zet hian a tho chuak ngal ke en run wang nge idik lawem ni ti in a mel fai wang chu a kut chuan a twaya isam shiro si lovin mu a ka ti bu meng boy nak pa hian e ani mo ka chau de wani ti in sen chon chon hian a kun ngara a lai le to emani boi i lai le to em ni ti in kanui phok sha amin en hian teu lo enge ka lai ngotanga korwa hati ti in le lam hoi mak rewa tuna a lai chan hi ka she chiang khop mai nai deuh shut pa hian ko nai lu tuk wanga jam ti sha chi hian enge du kalte ti ya in lak shan tum chu bo thu in zau zet hian anenga boi i du hi ka sha ka ti suk chuan ai na cha a mai chu lo senin a jam lu tuk ti re sinan a mui sen no che ka chuan ka fop ngal ma chun jam zel tur